chak tiang ram dai pasal tha sang than khu ma bung ni na ti chuan sang than khu ma da thian ho chu nula po rim ngam ve ta lo chu zolbu ka pa ho kam liam changin an thu ve ta ra na pulian sang a chuan kan ram zuk si hi sajuk hian an du khop maya kum tin hian sajuk hian an tlo ol lova kan pasal tha za sang a po in pahnih ngot aka khamo ma se mak tak mai chu kum ni kum thum dan vela hian zuk chal lian em mai hian alo tlo thina he zuk chal hi tu ma hian han kap thei tat lawa mole mi then khat mita mutu te chuan veng tu anei an ti hial ani o masin mo a fing ema a soi uar deuh te phei chuan han ka pila silai te hi atlol tlat zela an ti asin mo a han ti a chuta asira valu pa chuan he sajuk zet hi chu a ngonga te hian bakmul aneya alianin aki te chu ropui takani an ti thin takasin mo pasal tha te hian akimoi zia le an banglaya taratana an o thu mol an soifo thin renga sin ti in alo tui hni ve boka sang than khu ma te thian ho chuan an sajuk soi chu ropui an ti in mu ve chu an chak hle nge a chutia an ti lai lai chuan leng hon ar po lo khuang alin tlangwal nula rim te po an lo ho tran hloma chutia tlangwal nula rim hote an lo ho sang ta ka chuan zolbuk lo uap lum tu pa ho ti po chuan trin zai an rel ta sap hloma ti chuan tlangwal te an ho kim hnu chuan mut zai an rel ta hloma an mu hil tran dir tia chuan veng mong lama chuan engemoni hi ari thum dota chuta vok ngek rongin azui ngal zat boka sa atla tia auri in chunzom ngal zat bokin chutia aurol alo chua tak chia ma chuan zolbu ka tlangwal riak te chu man mo takin thom omna lama chuan an tlan ngal diala khatia sa atla tia au thom an riat rual khan sang than khu ma po rang taka in beng tho ngal vatin thom lo chuana lam kha an omna veng lam ani tho nen anina chuan tlan koi zokin apa muzuk fei chu ala chuak wata zolbuk riak tlangwal ho an va thlen chuan pulian khu ma chuan sapuin an vok a hnu thak na lam chu alo ko mu wata chuti rual chuan an khodai ngul pasal tha zasang apo alo thleng ngal zat boka sapuin vok a hnu thak na lama chuan aliam ngala a hnunga chuan muzuk fei nen sang than khu ma chuan azui ve ngal zat boka thui po an chui ma chuan sapui chu alo rum ta cher mai chuta sang than khu ma chuan asir lama akal khal ngal zata pasal tha za sanga chuan sapui chu a han hnai le seta sapui chuan vok ruang chu kalsan atum lo na sange mai za sanga chuan vok ruang kha min pekirla dam takin kan chuang che zoi te fia kak si chuan a han ti sapa sapui la chuan alo rum khum cher mai si pasal tha za sanga le sakai lian le sol em chu an in mel ta khui mai le chuta sapui chuan vok ruang chu pukang nolin kortelama chuan chhukpui atum tamaya chutia sakai in chet son atum rual chuan pasal tha za sanga se lai chu apuak ta dot mai sakai chuan vok chu da thladotin asir lama chuan adok ngal ta zok mai chuta sang than khu ma chuan athlang loka sapui tlan zok chu amuzuk fei chuan a han kho pop maya sapui chu korte kama chuan alum thlata a korte chu lon kai atuma a hliama wang chuan alon mai theilo chuti lai tak mai chuan tlangwal te po chu an lo thleng thlaloma sapui chu kor ruama chuan tho hlei theilo hian a rum deuh ngura
chuta athi tur chal chang chu lian kho thanga chuan nei set sotin aluwa chuan a han kap tota ama vek chuan hlau tu ra om to lawe sapui chu athi to e ti in a han aw zui lo lawa pasal tha za sranga chuan aril ru chuan ming that du awanga thian te sahliam thi tur chal chang ming that du na chuan a chu tir du chu ani si ale ati sapa ni e pasal tha za srangan aka khan adula aka pa ahliam tlan chhia kha sang than khu ma khan azak dowa tak amuzuk fei kha a kho lut pok kha ani a sang than khu ma fei kho tur lavin korte ruwa ma khan atlata kha ani a chutia sakai thi tur chal chang chu lian kho thanga khan akap ta ani kha ti chuan chutia sapui ti hlum ani ta ka chuan tlangwal ho chu phengal sang sangin sapui zon na tur hlang chu an siama hlang chunga chuan sapui ruang chu zalin then khatin vok ruang an zon boka sapui chunga chuan lian kho thanga chu in chuang le chapau tak hian a chuanga a hoiwa wa boka chutia azan la a sapui an ti hlum thei chu mipui an lom tlang hle mai khatia sapuin vok alak khan tlangwal te kha an lo tlan khom ngala an thom awang le silai puak ridot thoma chuan mipui po an har zawa ti chuan lal ina po an tlangwal te chin ngai changin lal le a khon bol te po an lo om thap to boka ti chuan sapui ruangin lalmual alo thlen chuan nu naw then khat lalmual a om te chuan tunge sapui chu ti hlum le an ti nau nawa chuta an bei sei lo lutuk maya lian kho thanga sapui chunga a chuang wang mai an hmu chuan upamin dar hnoka chuan cheiro ka fapa sapui chunga chuang ka hmu e khoinge ti in lal lu ka tang chuan a chuk thuaya lal in kota chuan sapui ruang chu an han ngata lian kho thanga chu a hoi deuh val vala lalpa chuan tu ani kami huai sen ka kho chan na bei tu chu heta do sa na hian lo chote se a han ti a upadar no ka chuan a fapa chu chuang tak hian lal in do sa na chuan alon chho pui ta a lalpa chuan mi pui lam hoi chuan ka khomi pui te u khuanu in mal min soma bule bal kanin tawdel ba ka pasal tha huai sen tak tak ka khu a hian kan nei cheu hi ka thla in vatimuang thin em zan ina po kan pasal tha lian kho thanga chuan azan la in kan khuwa tiral ti a kan ranta na nok sak thei kan sapui chu atuk zal ta khi a ham ti a chuta mipui chuan kut an lo beng dura lalpa vek chuan naktu ka he sapui hi alu kan ai nge tur ani ang a han ti le a mipui thom chu a ma aya na in lian kho thanga po a hoi sang wa hle ani ti chuan atuk lama salu ai tur chuan trin zai an rel ta hloma atuka chuan lalpa chuan asepa atala lal upa lian kho thanga pa ni bok upadar hno ka chuan afapa sapui ai nan avok pasut nga kin ado ve boka lian kho thanga hian daya sakhi chu pathum vel chu akap ve to a sadang ero alakap lem lo zan masalama lalpa in pasal tha tia a han sei te chu nuam ati in an khodai ngul anga riak a in chan hial hi ani bera an sapuilu an ai ni po chuan a phusa bera chuan atang ngal reng ani nataka chuan khatia sapui an zim lai khan lian kho thanga kha tlangwal te hnunga silai nen ti du khan a oma sapui korte ruama alum thlak nu po a alo tho chhuwa mai lo ta ka khan azuk nei du ka a tho thei lo ti a hriat nu khan asilai chuan akap ngam ve trok kha ani sang than khu ma ero in khami zana thil thlen dan kha engma asoi chun zom du lawa chuti rualin pasal tha za sang apo in thil thlen dan engkim kha
a hre chiang viau thung ani fur pui a re chho tana khuang chawi thla an chuang kai ta der mai chung tin mai chu mani lo lama bu sengin an buai ni tin hi ani hrima sang than khu mate chuan an bu an tu tlai dewa wangin an bu vui chu atuk khum ala hring dewa mei thai fa pa an thian pa suak nu na chu an thian ho chuan an loma chhun lama mihringin bu an thei to pin an chua zan lama sangalin atam thei ang ber ei tumin zautin an fang boka anila taka kumtin mai hian bu seng a hun vel bor hi chuan thlawma hnai lama chuan sarual hi an lo lut fo mai reng ani he mi kumpo hian zawmong lama chuan pasal tha za sang apo in pahnih ngot akap nge a zan lama bu ve nangai bok nen suak nu na le sang than khu ma chu suak nu na telawa chuan an riaka chomhalama bu an seng na lam vaw bula chuan sangal tum thazet mai hi an hmu a chuta sang than khu ma chuan suaka voin chu khua a kan ho chho lokanga chonu lama kan hmabak hi sengjom lovin kan seng na hi kan son don nia hei he sangal hian atum hi alo zo ngun viau maya zan in po hian kan hmabak hi ei atum nge yin karinga chu wangin zuwa sak ila ti chuan thang lo kamila a tha ang a han ti sapa chhun chaw an fak zo chuan sang than khu ma chu kho a chuan ho chhowang wangin muzuk fei a han la a ti chuan hrui hrual fip thatak nen chuan behliang mun hun vela thlawhma chu alo thleng le a ti chuan sangal tuma chuan sangal thang chu akam tamial miala sangalin apal emo a ok emo ani ti rang taka an hriat theinan thang hrui a hnu chet huna ri thei tur chuan mau ro tan bun tong thleng vel chu a chung lama chuan a khaya ti chuan thang chu akam zo chuan suak nu na chu bu seng pui la in ni aliam hnu chuan an banga ei rel ngal zung zungin zanria chu puar takin an bara zanri an ei khama leng len ar a khuang tan vel ang tia chuan sang than khu ma mau khai bor chu arita rol rol mai le chuta khaile ti in mei cher an puasa chu chikai thua in an tlan phei ngala thang an kam na hun an vathen chuan ngal chang lian zet mai chu alo oka sang than khu ma sanghalina hmu rual rual chuan chak taka tlanin ron phin atuma sang than khu ma omna thlen hma chuan thang hrui chuan apot ding chot mai chu mi hun rei lo te chu chu in sang than khu ma chuan a fei chuan a han chhun ngeng maya atal vut vuta aron in her le chia chu fei chuan a han chhun le poka chu mi zom zat chuan suak nu na chuan thingbung ban puam tiat leng long chuan alua alo ve ngeng mai boka sangal chu thosok shokin atluta der mai le chuta sang than khu ma chuan a fei mor chuan a han hol le a tho kang tu reng reng om to lo chuan a lo thi fel der to mai an thian dun chuan an hlim lutuk chu an au chul maya ti chuan sangal chu apumin thlama an zon phaya an thiam ang chuan sangal sa chu an chana an hlim na chuan atong sang ve hle nge yang le sangal an chan zo chuan thlam kota chuan rapui an siama thing la khom la in mai pui an chep ta hlua mai ti chuan sangal sa chu rapa chuan an vom kai tamul mola an sa in rapui akai zo meu chuan siruk bo in van lei zol alo moi reng to a ti chuan muta nge po tilo chuan an thian dun chuan sa chu an vila tui taka ti in atu ka sel thua male rilian ate lo thlen hun tur mol chu an ngak hlel to ani atu khua alo vara
saka chung chu bela chuan an somom hlua maya tuk thuan an du tokin an eya an ei ba ka po chung rual tlei hnap tur hi ala chuang hnur maya tuk thuan an bar hnu tuibur hmuam da vela chuan lo lu atang chuan rilian a chu alo kuk ang roya thlam an ron thleng chu le thlam kota sarep tam tham zet an han hmu chu an hlimin mak chu an tingang mai chuta suak nu na farnu ro thangi chuan e khai ka u hei khoilam sa nge ni ta atam em meile nga la a han ti a suak nu na chuan tha than khu man a o ka pasal tha kan nei reng alom le a han ti a an lom ngang mai ti chu soisan pa ngai lavin an hmel lan da na chang chuan a hria thle ani ti chuan an ha te adam hnu chuan phur takin bu chu an senga chhun chofak a hun chuan sangal sa thau tha em mai an han ei chu an in chhir lo tlangin nuam an va han ti te lul em chu mini chuan hma taka suak hnu na te lo chu an zawa sarep nen chuan phur takin an in chom ho ta thlia atu ka tang chuan sang than khu ma telawa bu an seng le a sang than khu ma telo po chu kar lawa chuan an seng zota ni khat chu sang than khu ma ta thian ho chu luya an kala chang el mun zol zau tak an thlen chuan sang than khu ma chu ding wangin helai zol chu nun chan zirnan awa tha em a han ti sapa athu soi chu a thian te chuan an lo hrepa ka ti chuan nun chan zir chu an soi phur ta hle maya chuta an phur te chu ngatin sang than khu ma chuan ti hian a han soya keini thian hawa chuan sel thua ma ba kin silai hum tur kan nei lowa ral po lo lian thut se kan nei chun feile chem hi thiam taka kan man thai hi apoimo tak zetani a han ti a thian te po chuan dik an ti hle maya ti chuan chang el chu mihring chena sanga chuan an han chhok moka an sam duai maya an sam fai to pa chuan chempui nen an ding tlar thap hloma sang than khu ma chuan khaile heng kan ma a chang el bul inkar thela kan zuwa din tlar fur te hi kan khuwa run tuma ral lo lian an ni a hu hova ral bo kan zir don ani a han ti a chuta inin ringem tuna a han ti thata chuta malam panin an dok chuak puat hloma an ma a chang el kung te chu an han sam pop mai chule pui tak ani chuta an sira tang chuan othian khar ri an ria an en thapa an kho pasal tha zasanga chu alo ding reng maya asilai chu da tha in a chempui chu a phora chang el tuai ban puam tiat vel chu chhok mokin ral chen vel chuan atan chuma rilian chu a pe adang chu sat la in sel thuama a pele khaile khom ma chem manga in bei in zir hi ka mu thin chewa tuna chang elin sam chiam boka hei hi ria ula ka du ani khom ma chem manga in ti na thlawa in bei ang khan ralin an bei don lo chewa tin ral ho hi tuna chang el in sama an lo ding ngoi reng ang kha an ni don lo ani khaile in ken lai kha thing ani lawa chang el ani awangin na tak taka in vua in sat ma ula poi a thlen thei lawa in chang el kung ken lai kha in ral chema ngai ula le tuna chuan thian in ni lawa mel ma in ni in theina zong in dimna tel hau lavin thapui chu in mal bei don ani a han ti ti chuan rilian ale sel thua ma chu azol fai zaw la ya chuan in mal bei tur chuan anin ma chon taran maya ole tikhan bung ni na chu kan lo chiar zo le ta bung thum na po min lo ngai thla sak le zel don ania